piano le na po keima tho tlai lamdar ni apel shet to ang ti vel chuan ka thil boy pui chu ti fel to in lampana hon ka tum mek lai ka tlan chwa don cha ti chuan sai class velam zo ka thil mu chuan ka mitala tatlat mai chiang zo ka en tumin hunglam chu hoi phei ngalin patling kum som nga bor vel kai to mel pu hi ke dinglam ane to lo awanga thinga tanga siam zakdo tiang ron hol chung chuan chome eng emo polythene sen pa ron khai chung hian aron kal phei bewa voi tam chung moi lo ni lo se ani anga ketan sakhi ka mu ve fo to khongai viau hlom ma ila eng tin emo ke en liam ve thei zel thin ma se tu na mi hi chu ke en liam thei tlat lo a chan chu a mel tlom tak chuan ka thinlung a khoi tlat wang ani an mela tanga eng mi po ni se engang mi po ni ila khongai ve tup chi kan nei hi ka zona ron thlen chuan kapu khongai ikal don ti in kalau zot ve top meya ani po chuan thadewa min changin polythene sena achome khai chu ron lek chwa pa in bula ka thar ve ania solai meya son zor chon turin ka va pa ve dona ti in apek na mun tur te chu min shila ka hon kong tur tho ani chu ron chuang phei ve ngal ro itan po a ha dam thlang zo kang ka han ti ngal chata ani po chuan a boi thla don lo te chuan a thi zia khopang chu a ti ve ngal mei boka ol samte chuan ron lon kai ve mei bokin kanin phur phei ta a thui po kan tlan man lawang ti chuan ro chu ron tla in rin aya atlak tam phian awang chuan man mo thil te om lo boka ti in dam lo te hlau om bok nen khong sira chon na hul hliap an siama chuan kan chol ta a kan thu fel cha ti chuan akut chuan kamit ala tatlat meya akut ke en zeu chu miron mu man nge ani kamita tak minron en chung chuan wala thon thu thale thalo ka shirang che ingai thlapayem minron ti ngalin makchu ka ti angreng khop meya eng tak chu ni angmo chumi shetur chuan kalu chu kabuta zewa chutiani chuan kan shilang che thingtlang khochwa kan ni a kan una hi mi pa pathum kan ni a ke hi amilai kanya kanu le pa te hian sarkar na thoklo ma se mani phakang tok to ka thanem ngai taka thokmi le pathian thil thlon pe kut them thiam ve tak anni awang chuan kan khwa a po chuan mani e khop chu har salo ve pol tak kan ni a kanu hi zir em lawa puan thui thiam ve tak ni in kapa hi chuan thinga kapa hi chuan thinga tanga thil siam hi a thiam ve le em thunga achangin mi in asa in achang le khuma siama thinglama tanga siam hi chu a thiam deuh vek ome ti ila kawar em long chumo nui deuh sang pa in minron en zawa van nei thlak takin kanu le pa hian online hi an nei mang meu lova aha ero an ha ve thin hle keini una ho po chuan kan phak ang tok tokin kan thei ang kan pui ve thina alom po an lom ve thei ani sin o alom po an lom ve thi thei alom po an lom ve thei sin o pol nga kan ni kum don hian kanu le pa te chuan an fa te ho kan mason zok nang kan khwa hi thanlen nan a thalo lam ti na ni lovin fa te ta na phak ang to ka thil tha u min ti in aizol pem an rotta keini una ho po chu kan phur khop maya aizol lo pangni shim po kha acha kom ve em ani khang hun lai phei kha chuan thingtlang no pangni ngot ai chuan ti chuan kan ron pem thlave ta roya a toy zone kan shilang che o minut in pale chewa kalau bule cheu boka atira chuan mi in hnoi lo in kan oma chung hnai em aizola hian nei lo mai ila ni tin chuan chenrol tha kan nei belve zel boka kanu le pa te po chu om tharma ni ila an na chu te mataka an tho thina wang katidon nge mi mershia lo ve selin pantu le ko tu ol takin an nei ve reng boka khang hun lai te chuan thil man te ala tlomin tunang hian thil ala har salo bok nen
high school kara don kum chuanin mani in le lo nge kan in tia soitur kan nei ve ta hial reng ani high school ka kalkum hi ka school kal top kum ani ngal bok khatia high school kan lu khan chian thar nei bel je je khatia high school kan lu khan chian thar nei be khatia high school kan lu khan chian thar nei bel ve zelin mi ze in anglo tak tak le du in anglo tak tak te kan ni hloma chu school a ka chiana po ka kom deuh bik mi pathum te chuan proxivan manga in chiu ri ching tanin ka shat tir chuan ka du lo puin ka zil ve na sachin hle a kom lo pha nan chuan ka mang chuang hau lo ti ve tur chuan voi tam min som china ka du ngai chuang lo ma se atopa topa chuan keima aswal om som na ka hnial thei ta lo ti cha ve chin na ka nei chu zong chang tum mya lo chuan ka puitlin ta zong chang tum hau lo wa ti chin khan ni tin me chuan ti lo hlau ber bera ka tang chun zom ta swal chu thupin om reng thei si lo wale kan zir tir tu te beng a thleng vat renga kan nu le pa te cheu chu aw ngalin chu school atang chuan min hnot chuak chun zom ta ngal boka he thila hian ka chian te hi ka dem reng reng lo dem tur kani chuan dem ngai lawa atira inthiar film san thei kani ti ka sia tangai chu wang chuan keima du thu ngeya in bar lut kani ka inti lo thei lo keima chuan adik bok reng ani kem sang sanga te min han da chin ka tha thei chuang re reng lo khang hun lai khan that tum khan kem kalut ngai lo shim shim boka ka chua ka a aina sa in ka ti zwal tol tol mai zo kani voi tam in hong lo voi tam in hong lowa kholaya ria te hi kanga em ema ka chung te ril ru tur a in atu ka engtin nge ka rui theyang ti mul chu ka ri ru in alwa chin rui na tur sum mu na ani don phot chuan ti she fak hi ka nei ngai lo ka chung te chu soi lo mi thil po hi voi tam ka lo swam to chin reng ani kanu ka pa le ka u naw te ri ru hi a ha thei sin ka u naw te hi ke anglo takin an fel lo zoka swal na awangin zel bang po voi tam ka lo zu to khang hun laya ka chung te za na tor kha sha sak du hau lovin angai te bokin ka chua ka khang hun laya ka chung te za na tur kha sha sak du hau lovin angai te bokin ka chua ka hun ka mang le mai ching beidon na awangin kapa phei chuan he ina hian ron ho to su min ti fo chin fa te na na le thi sen zom puina na chu min thlau thla thei chuang lo pathian atanga mangai na awang zok chuan an tor achelin kalei pathian mu thei hi chu kata chuan an ni ngoi ngoi ani an tor achelin kalei pathian mu thei hi chu kata chuan an ni ngoi ngoi ani kha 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 ani ka thon thu thalo chu tuna athalam o kalo bule ngawa swal lama nom na uma wang chuan ka taksa te chu a chetol tolin karu hi kavun hian a khu dar dar chau to ang ti tur khop hialin ka cher chha in ka kut le ke te chu khwai zuk ron emoti me tur hian avung bur boka a then phei chu ron puakin pan lian tak taka aronin siama mi hian katok pala mi hian kato pal mi hian kato pal ringot po hi lawin min kal hel chang hi atamasin chuti chung chuan theile theilo chuan insiam thattum chuti chung chuan theile theilo chuan insiam thattum a hnekin ruina tur zong chuan kalawa kwal ve dar dara chung lai phei chuan ka thian lo kom ve thin ka rui lo ti pui ho chuan chung lai phei chuan ka thian lo kom ve thin ka rui lo ti pui ho chu an thi puk loma
thi chu ka hlau ve lutuk misual chu shem hun an kal don ka she sa vek shem hun kal chu ka du lo ma se min pui tu ma se min boy tu hian min boy a ne e mani kari rupo abei dong ve thin lutuk beidon chuan in siam that mai tur alom iti mai theya adik po adik beidon chuan in siam that mai tur alom iti mai the adik po adik ma se mi beidong le tharau bo mi te chan chuak tura pulpit vela hne na puang tam tak ka shat te hian min kalpel fo asin chu chuan beidon na min pe bel asin ke mi chak lo sa hi chu tianga hun ka man lai chuan ni khoshelo hian kholaya hian kalo tlu sop topa abul vela mi tlongai zwal ho chuan damdoi in min lo pan puin ka address chu chuin kanu le pa te chu an chil vet ka address chu chuin kanu le pa te chu an shil shivata kanu le pa te chu ron thleng fatin ke po chu ka har deu riai riai tran to oxygen pipe chu ka nara hian an lo wa lut boka kanu le pa chu kabula chuan mitui tlaut zoi zoya ron kalin engdang soilo chuan kapa chu ti hian chongtrai ngalin lelpa kan chongtrai na ichana wangin kan lome kan fapa anun na zo a hun cha min pek sak awangin kan lome amen ti ti zong hian ma se chu chongtrai na toite chuan keima na athoklat chumi zan chuan kanun kal to te chu ka chui leta ka khovel chian te top dan te chu awahan lungai ka khovel chian te top dan chu awahan lung oilo thlak tak em engwanga ke anni aya swal zoki vo innia engwanga ke anni aya swal zoki vo inni la muthei bik nge kani lalpa imi mangai na le khongai na hi awan lo sang em khovel mi ten mi swai bol hlo an chiar hi nang chuan ipom pui ve si lo chu ngai ipom pui ve si lo chu ngai dan chu kalome ti in chumi zan atang chuan pathian hne na chuan ka in pum pek ta ngala amen pathianin amite a hlona an pathianin amite a hona pathianin amite a hona ana pathianin amite a hona anti na sia me chu pathianin amite a hona anti na sia me chu ka in surrender atanga kar khat nu chuan khovel nom na umna na kalo man chang kai ber kalo man chang kai ber te zinga mi ka keding lam chu rui hloin alo ti chian sat to awangin a man tlak to don lo ti in ta na ngai thu min shita ka shat tir chuan ka hnwal ve lutuk ma se kari ruwa thuron omin katana katana ka hau zia chile swal zong katana ka hau zia chile swal kong izo to lo nana a confirm na ani kha chu thu awang chuan vuina nei mia lovin ka amen thlapa vo inni thleng hian in chhir chu soilo mal somna na satak kadongin keima keima changni lo kan chung kwa in vo inni thleng hian kanu le pa te po shisel taka min ladam puin ka ule naw te pon sarkar na chete nei ve ve in pathian mal somna dongin nupui fanaw te nein tuma in sang chang lovin lim takin vo inni thleng hian kan la cheng ho sin mani phak ang tok tokin kan in bula thlai te chingin chumi atang chuan kamamo hi chu pathian zara ka in totel ve thei sin wala pathian hnung zui hi a in chhir om hau lo ania o awahan ro pui em chu baba ka thil hlu a om lawang ti pa chuan ka han chi be ngala chuta ani chuan wala atui emo tuilo emo ka thlai thar hi in chung kwa in ave
in chung kwa in ei ve reng turani ti pa chuan polythene sen atang chuan mai an tel lian thatok taki ron phor in miron pe a ke chuan ani theingot lo ha taka i thar le ngal ti in man deuh hleka le sak tum chuan ka poisa a ka poisa a chun chu dap khomin pe ka tum ngot mai ala du ta hau lo in thar tem ani theinang tia tang tlatin chuta ke chuan ani chuan idam lo kan na ang ani mai kan tile a mi dam midam an kan ngai hleine dam lo I kan huna episode don nya ti in achan tlat awang chuan idam lo kan na ang ani mai ka tile a midam an kan ngai hleine dam lo I kan huna episode don nya tia achan tlat awang chuan nial du to lovin lom tak chuan kalata a amai an chu ka be ka khung pa chuan piang non le tala enge ni ichak per ti hi ka zota chu ka zo na chu ti hian min chang ta a piang non le don ta ila keima tho hi ni le ka du mak iti mei thei ti pa chuan miron mela amak chu ka ti ve lom ka ri ru chuan I lo ngai dana chuan ri hlo boy a shi tak tan nuwa ke tan to non le ai chuan khulaya miro pui taka ka thlang I ring mei thei adik ve reng tho ma se keima tho le keima tho ni le ka du ma se keima tho ni ka du le na chan chu ke in shat chian em wangani mishing te hian tharau chu nei lo ta ini ila miro pui taka pian hi kan thlang nge yang kan tharau thi thei lo chu mun nia chia akal thei chatuan shem hun le chatuan nun na a ani chatuan nun na akal tur chuan cha bi nei angai miro pui tak le mi thatam tak te hian chu cha bi chu an nei lo ka ti na ni lovin an ma ni shechiang ber tu chu an ma ni tho ani chu tiang bokin keima shechiang tu chu keima tho hi kani chatuan nun na a ka lu lo ka hlau em awangin kanun har sa zong te pal tlang huamin keima tho ka in thlang le ani achan chu tu na hian chatuan nun na lu na cha bi hi kanei ti ka in shechiang em ani amak ka ti rei amak ka ti rei lo khop mai athu soi omja chu ka shi thiamin avan lo ni don tak em ti in ka ngai to na chu akal thui ve khop mai ruate alo sur zo ta ka chuan akal du na huna chuan thla in an in thleng thla hon le chu tum mai ila payday alom le taxi ngatin ka hon ve lo ten le ti a fiam thu tho pa anui sa chung chuan kanin mang tha ta a pian nun le na po keima tho tlai lamdar ni apel shet to ang ti vel chuan ka thil bai pui chu ti fel to in